Zei bantuk in caan kan hman ti hi nihin ni caan ah a herhmi si. Hi vawlei cungah sualnak phun zakip, thihnak vialte siseh, rawknak vialte, chiatnak a tlungmi ah kannih kan buai awk a si lo. Kannih kan buai deuhmi cu kan biakmi kan Pathian ah hin kan i pehtlai maw? Kan biakmi Pathian ah hin hnangamnak kan nei maw? Kan i lawm maw? Zeitindah Bawipa kan i pehtlaih timi tu ah hin kar kan hlan caan a cu cang lo maw? Amon nih thawngṭha rak kan chimmi hi nihin ni caan ah hin nungak dawhdawh hna nih tlangval dawhdawh hna nih rili in thlanglei in chaklei an kawl lai, sihmanhsehlaw an hmu ti lai lo a timi hmun ah hin MCBC kan dir sual maw? Zeitindah kar kan hlan? Thlarau nih nihin ni caan ah hin a kan umpi maw? Bawipa duhnak in kar kan hlang maw? Bawipa theimi kan si maw ti hi nihin ni caan ah ruah caan a cu. Nihin ni ah online Pathian bia kan theihmi hi kan theihnak lawng in a za ti lo. Kan hngalhnak lawng zong a za ti lo. Kan nunnak dihlak bakin Pathian ah hin kan i bur a hau cang. Pathian ah hin kan i pekchanh a hau cang. Tuak u, nihin ni caan ah hin nan chan kan chan lio caan ah Pathian thangṭhatnak hmun nihin ni caan ah phanh khawh lo ni um a um bal lo. Nihin ni caan ah cun kan sin a phan taktak cang. Hmailei kan caan zong zei bantuk a tlung te lai kan hngal kho lo. Nihin ni caan ah hin Pathian thangṭhatnak biakinn ah a phan kho lomi hna kan ngaih a chia maw silo kan i lawmh ko dah? Pathian thangṭhat lo hi biakinn chungah kal khawh lo hi nai lawmhnak hna zei a rak si sual maw? Asiloah zeitindah kaan rak hlan ve? Ngaihchiatnak le lungretheihnak hna sannak in zeitindah kaan na hlan? Sihmanhsehlaw zumtu mi hna kannih caah cun khoika hmun paoh hi kan biakṭheng a si, khoika hmun paoh hi kan thlacamnak a si, khoika paoh hi Bawipa he kan i pehtlaihnak a si ti a theimi hna kan caah cun hi vawlei harsatnak ah kan lungre thei lo. Sihmanhsehlaw Baibal tu ah kal deuhdeuh hna usih, Pathian bia tu ah kal deuhdeuh hna usih, kan thlacamnak ah kal deuhdeuh hna usih law cutin Bawipa kan thangṭhat a si ahcun kan zeizong vialte ah hin damnak le lawmhnak hi kan khat ko lai ti hi nihin ni caan ah langhter ṭhan ka duhmi si. Cucaah nihin ni ah kan theimi Salm 91 ka van relmi chungah khan nanmah caah ka tluntermi thil a si lo, nan ral hna caah khan a tlungmi thil a si. Nannih cu zei bantuk hmanh ah um hmanh u law an tawng hna lai lo. Nanmah cu him tein nan um lai, nan biakmi Pathian ah khan fel tein um ko u tiah a kan ti. Cu bantukin nihin ni caan ah kan biakmi Pathian dah lo ah kannih hi ahodah kan i bochan lai? Ahodah kan fu lai? Nihin ni caan ah minung lei kam in he kan fimnak, kan ṭhawnnak, kan neihchiah, fangfak tun te hna, he chatpia kan i cawk cia, he chatpia kar kan rak hlanmi te hna hi teh vulei lei in thi kan ṭih tuk hna a si sual maw? Zeitindah kan i bochan Pathian hi ti hi nihin ni ah ruah lo awk a ṭha lomi Pathian bia a si. A caan MCBC fanu fapa hna a caan kan nei rih hi. A caan kan neihmi chungah hin luanter hlah. Thaizing ah nikhat ni a chuak ṭhan ko lai tiah bawh hlah. Thaizing ah cun a chuak lai, kip ah cun nihin ni a chuak ṭhan ko lai ti bantuk in bawh hlah. Nihin ni tette in nangmah na caan ka caan a si ti hi kan hngalh lo a si ahcun Israel mi hna Jerusalem ah Pathian an thangṭhat an i nuam tuk an i lawm tuk. Jerusalem lo in cun khoika hmanh ah Bawipa kan thangṭhat kho lo tiah kan i lawmh lio caan ah khan Bawipa nih zei ruang ah dah dan a tat hna? An Baibal chiahnak hmun ah, an hrai chiahnak hmun ah khan zuhrai an chiah. An i lawmhnak cu hlan ah Bawipa thangṭhatnak an laamnak hmun ah khan zurin Bawipa an thangṭhat an laam tikah Bawipa duhning in an hlan lo tikah an cungah ral a tlunter i harnak an tong i Babylon hna nih an hung lak hna i he chan biaklok chon vansang in an i lawmh tukmi ṭempal ah khan harsatnak a tlung ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw nihin ni can a langhter ka duhmi cu MCBC Bawipa nih a kan dawt rih, Bawipa nih a kan zaangfah rih, Bawipa dawtnak tangin kar a hlangmi kan si cuahmah lio caan ah hin kan i lawmhnak hi phundang a si sual hnga maw? Kan sum le kan pai hna ah siseh, vulei taksa lei kam in kan lawmhnak lei hna hin kan thinlung ruahnak fak tuk in kan chia sual hnga maw? Pathian hna kan kaltak sual hnga maw? Bawipa kan cung ai lawm maw ti hi kan ruah lo a si ahcun ruah caan a za cang. Bawipa mi fale hna cu ṭih awk um lo. Salm 23 chungah kan hmuhmi cu Bawipa cu tuukhal bantuk in a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha ka bawh, a ka pek dih, ramhring lakah ka bawhter, a kan titu ahodah a si? Kan Pathian a si. Cucaah cun hi vialte vawlei ah harsatnak le zawtfahnak vialte chungin kannih nih doh ding kan nei lo. Minung hi kanmah te lawng kan um zongah Zei bantuk in mibupi sinah kar kan hlan caan zongah si ko selaw kan caah rai ṭih awk a um lo. Bawipa nih a kan kilven, Bawipa nih a kan umpi, Bawipa nih a dawtnak in a vel in a kan umpi ti hi kan theih dingah nihin ni zongah langhter ka duhmi si. Cucaah nihin ah Baibal Cathiang kan relmi Isaiah chungah kan hmuhmi kha kan innchung te ah Bawipa kan thangṭhat caan ni le thla a si. Ni le caan a si bantuk tein kan innchung ah diriam tein Bawipa kan thangṭhat hna lai i Bawipa sinah kan nunnak, kan thinlung, kan ruahnak vialte kan pek hna i Bawipa sunparnak kan pekmi a si ti kha kan hngalh dingah a herh taktakmi si ti zong van langhter ṭhan ka duhmi si. Paul nih zei ruangah dah zumtu mi hna Hrintharnak a hmumi hna sinah thawngṭha bia dong cet loin ca a kuat i thawngṭha bia a chim hna ti si ahcun Efesa mi hna kan hmuhmi cu zeitindah a si ti si ahcun Efesa mi sinah khan thawngṭha a chimmi Khrihfabu a dir tikah cu hna nih cun zeitindah an ti? Anih nih khual dang ah kaltak hna, khual dang ah thawngṭha bia a chimtak hna karlak ah khan an rak buai tuk. Khrihfabu an rak buai. Zei ruangah dah an buai ti si ahcun Judah mi hna nih khan Jentail mi hna kha kanmah Judah miphung sertannak hi cuarpartannak nan i tan lo ahcun Jesuh Khrih nan rak bia kho lo tiah an rak ti hna. I phung le lam in hehchat tiah an rak ti hna, an rak ceih hna. Sihmanhsehlaw annih Jentail mi nih a si lo. Kannih cu Jesuh Khrih dawtnak thawngin kannih cu sertan kan hau lo. Khrih nih a kan cohlan cang timi a hehchat tiah an i tlaih ve. Cun kar a rak hlan lio caan ah Paul nih thong chung in tla ca kuat hna. Tla ka tlak hna. Zei ruangah dah hi bantukin nan el? Hi bantukin bia nan i el? Hi bantukin kar nan hlan? Jesuh Khrih dawtnak thawng in dawkaw nihin ni caan ah khamh kan tinco cu tiah rak cawnpiak hna. Cu bantukin nihin ni caan zong MCBC kan buai tawnmi chungon khan kan buai tawnmi hna kan hnawhmi vawlei harsatnak a kan pekmi thil vialte le a kan dawntu thil in khan Jesuh Khrih nih a kan teipiak cang ti hi kan thei i kan zum i Khrih lei ah kan nunnak Khrih lei ah kan thinlung ruahnak kan dihlak kan pek caan a si ti hi nihin ni zong ah thazaang pek kan duhmi hna si. Nihin ni caan zong ah langhter ṭhan ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih dah lo cu hnangamnak a kan pe khomi thil an um lo. Lawmhnak a kan pe khomi thil an um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi kan zeizong vialte kan zeizong a si ko ti kha nihin ah kan langhter ṭhan ka duhmi si. Cu chung lawng hmanh si loin Isaiah 62 a me pali panga chungah kan hmuhmi cu nannih cu hlawtmi ti nan si ti lai lo nan ram cu Beulah tiah kawh nan si cang lai zeicahtiah Jesuh Khrih cu Pathian cu nanmah caah monu bantuk mopa bantukin a ra lai i nanmah cu an ṭhit hna lai i nannih cu Pathian mo nan si lai tiah a kan ti Kan cathiang relmi Bawipa nih a that an thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi ni caan ah kannih caah cun Pathian mo kan si. Pathian nih kannih cu zei bantuk thil kan ton zongah ṭhitmi mo kan si bantukin amah ta kan si. Amah nih hin zeizong vialte kan ca hrangah a kan chiahpiak i kan ca hrangah a kan khanpiakmi minung kan si ti kan ruah ding ah a herhmi si. Pathian bia hi nihin ni ah hin MCBC fanu fapa hna kan theih lawng in a za lo, kan zumh tinak lawng zong in a za lo. Kan i nunpi taktak a herh i Pathian ah lawmhnak taktak kan neih a herh i Bawipa hi biatak in kan fuh caan a za cang lo maw ti hi nihin ni ah sawm le ruah kan duhmi hna si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin nannih cu makmi nupi ti nan si ti lai lo, hlawtmi ti zong nan si ti lai lo, nan ram nan khua cu Beulah tiah kawhmi nan si cang lai i nan Pathian cu nan va bantukin nanmah cu an ṭhit hna lai. Nan va a si lai. Nan duhherhmi vialte kha amah nih ṭavuan a lak lai i amah nih zeizong vialte kha an tawlrelpiak hna lai. Nannih cu him tein khua nan sa ko lai. A kan ti bantukin nihin ni caan zongah hin Khrih ah pehtlaihnak a nei i Khrih mo a simi paoh kan caah hin zeihmanh vawlei ah phan ding a um lo ti hi nihin ni a van langhter ṭhan ka duh ṭhan. Cukhawh cun Deuteronomy 32 relnak hlei khat hlei chungah kan hmuhmi cu mupi nih a fale a chiahnak hna buk cu a hninh i a saih i a saih i hechat tiah a hnin cuahmah sihmanhsehlaw a fale cu a thla cungah a chiah hna i duhtawk in a zuanpi hna i duhtawk in a huhphenh hna i ral kut in thlichia kut in an luat khawh nakhnga a ven. Cu bantukin nannih Israel mi, nannih zumtu mi hna, mupi nih a fale a ven bantukin kan biakmi kan Pathian nih kan ven ko hna. Zeicahdah nan thin a phan? Zeicahdah hi hrithlai ah hin nan lungre a thei? Nan Pathian nih kan ven ko hna. Nan i hilkar ah siseh, chun ah siseh, zan ah siseh, nan Pathian ka um ko a kan titu kan Pathian a si. Kan Pathian sin dah ti lo kannih cu vengtu vengtu ṭha kan nei lo. Kan inn kan lo nih a kan veng kho lo. Kan umnak ram nih a kan veng kho lo. Kan sinak nih a kan veng kho lo. Kan ngeihchiah zong nih a kan veng kho lai lo. Hi hrihlai hi kan caah vengtu ṭha bik cu kan hmuh lomi kan mit nih hmu manh hna selaw Pathian a zummi kan biakmi Pathian a um ko ti hi nihin ni caan ah langhter ka duhmi si. Kan Pathian nih hin nan Pathian si hi zeitluk in dah kanmah Pathian si hi a kan duh ti hi nihin ni ah kan hngalh ding a herhmi si. Kan Pathian hi Pathian ah rak ka hmang hna selaw zeizong vialte an ca hrangah ka tuahpiak ko hna lai tiah timhlamhnak a kan neitu Pathian hi Israel mi hna a huhphenh hna bantukin kannih zumtu mi hna zong hi Bawipa nih a kan huhphenhmi fale kan si. Nihin ni caan ah zawtnak coronavirus te hna ruangah hin kan buai awk a si lo. Sihmanhsehlaw ram pumpi nih nihin ni ah biakinn panh kho loin Hi bantuk in ai kan ti tikah hin a caan ahcun ka ngaih hna a chia. A caan ahcun aw Bawipa nih kan ca rangah caan ṭha a kan pek si ko lo maw? Kan ca rangah Bawipa nih a khiahmi thil si ko lo maw? Hi chungah hin Bawipa lei ah hin zeitindah ka sinah hin kar hlang hna seh ti a kan duhmi a si ko lo maw tiin thazaang kan i lak i Bawipa kan thinlung ruahnak kan pek caan si ko lo maw tiah kan thinlung ruahnak kan neih hi a herh taktakmi si. Nihin ni caan ah a cheukhat cu Lai miphun tampi hna zong nih mi tampi hna zong nih a pumh lo hi cu thil ṭha si ko tiah a timi zong an um men ko lai nain sihmanhsehlaw Pathian ah zumhnak taktak a neimi hna caah cun Pathian thangṭhat lo hi zeitluk in dah a fah i zeitluk in dah a har. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah MCBC Khrihfabu online thawngṭha bia a kan hrawmtu vialte hna a kan hrawm lomi zong nih Pathian bia dah ti lo kan nih nih zamtak ding zam dingmi kan nei lo. Nihin ni caan ah kan zamnak ṭha bik cu kan Pathian si selaw Bawipa nih hin zeizong vialte chungah hnangam tein a kan huhphen ko lai ti hi kan i fian lo a si ahcun fian caan a za cang. Nihin ni ah u le nau hna i fiang hna usih. Bawipa sinah zeitindah kar kan hlan lai, zeitindah kan ṭhutto lai ti hi nihin ni caan ah Bawipa lei ah kar kan hlan caan si selaw Bawipa nih hin kan umpi zungzal ko seh ti van langhter ṭhan ka duh. Cu hnu ah van langhter ṭhan ka duhmi cu zeidah kan chim ṭhan rih ka duh ti si ahcun Bawipa nih hin a zeizong vialte chungah hin lam a kan hruaimi chungah lawmhnak pakhat tal chim ding na nei maw? Tete khan nan chim ding na nei maw? Nihin ni caan ah online kip ah nihin ni a larmi cu zeidah kan hmuh prophet tampi hna nih bia an chim cang. I profet hna nih hin an chimmi bia hi a hmaanmi zong um ko lai, a hmaan lomi zong thil tampi um ko lai. A thiang cang a kan timi zong tampi an um, a thiang lo. Nihin ni ah hin a thiang lo, a kum in mangṭam a tlung lai timi zong an kan a chimmi tampi an um. Sihmanhsehlaw zumtu mi hna cu kha bantuk ah khan kan ral a chiat ding zong si lo, kan thin a phan ding zong a si lo, kha bantuk ah khan kan zeihmanh a poi ding si lo. Bawipa kan i lawm. Hi vawlei cungah hin na kan tontermi chungah hin Bawipa kan i lawm ko. Nangmah tu kha rak ra law kan sinah hin nangmah he hmunkhat ah kan hlan khawhnak kha le Bawipa nangmah sinah kan i dinh khawhnak kha ding ca hi vawlei cung thilri vialte hna hi cu Bawipa kan zoh lai lo nangmah sinah rak kan duh ko tiin thazaang rak la i Pathian sinah thla a cam i a aumi kan si hi nihin ni caan ah zumtu mi hna nih kan i tinh bikmi si selaw nihin ni caan zongah Pathian lei kam ah Zumhnak lei ah a derthawmmi hna kan caan a si. Nihin ni caan hi kan ṭhawn lio caan a si. Nihin ni caan hi Pathian lei ah kan fehnak caan si selaw Bawipa tu nih a dawtnak in lam kan hruai zungzal ko seh ti zong van peh ṭhan ka duh mi si. I sau deuh zong kan chim zong si le a ruah zia van kan thiam ko law ka van peh ṭhan ko lai. I nihin ni caan zong ah ka van i lawmh khun tuk mi cu zeidah a si ti si ahcun mi kip nih thawngṭha bia an au cuahmah lio caan ah kanmah innchung tang tein Bawipa nih tinṭan a kan pekmi hi kan fian lo ahcun a poi taktakmi thil a si. Nihin ni caan ah hin kan innchungkhar ah tinṭan a kan pek, kan innchungkhar ah hin i daw hna seh, kan in an innchungkhar an thla cam hna seh, an an innchungkhar bak in ka min hi ka hlam hna seh ti hi Bawipa nih a kan duhnak a si ti hi kan theih caan a cu i kan hngalh caan a cu i Bawipa sunparnak a pe khomi kan si khawhnak hnga ding caah hin Bawipa sinah kan au kan khuan hi a herh taktakmi si. MCBC fanu fapa hna kan hnunglei a luan ciami thil ah hi bantuk in kan ton te lai ti ahohmanh nih kan ruah lomi thil luplep tiah kan van ton cang. Hmailei kan caan hi teh zeitindah kar kan hlan lai hmanh kan i hngal kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeitindah kan hruai ṭhan lai? Bawipa nih zeitindah kan ven ṭhan lai timi zumhnak i kar kan hlan hi a herhmi si. Ka chim zungzal tawnmi cu Joseph tuanbia hi si. Joseph nih a hmet lio te a chuahka in a innchungkhar hna nih pumhnak an tuah i an innchungkhar deute an um ah seh, thlam an um ah siseh, a pa nih Pathian a biak tawnmi chungkhar pumhnak le chungkhar thlacamnak in a ṭhang a lian i kum 12 a si hnu ah Izipt ram ah a va kal i Pathian biak lonak hmun ah va phan i Pathian thangṭhat lonak hmun ah va phan ko nain zei caah dah a biakmi Pathian hmaiah fel taktak in kar a hlan i zumh awk tlak tein khua a sa i zeicahdah vawlei pumpi theih in Joseph hi nihin ni caan ah hin mangṭam chungin luatnak a pekter hna i zeicahdah zumh awk pa zumh awk a tlakmi pa dirhmun ah a dir ti si ahcun a hmet lio tein a innchungkhar in a hnekmi thil a si. Nihin ni caan ah hin a cheukhat ahcun khurkhua hna ka ruat. Khrihfabu lawngah he chan tiah kan tur kan cawl i Hallelujah Amen kan ti i kan innchungkhar in. Kan fel deuh lo ruang hna ah hin innchungkhar ah i chia deuh hna seh, innchungkhar ah hin zumh awk tlak tein kar hlang hna selaw nupi pasal kong ah hin zumh awk tlak tein kar hlang hna seh ti hi a kan duh zong si ko lai ti zong kan i lak cio a hau. Chungkhar in biatak ah kar hlang hna selaw chungkhar hnu in Khrihfabu ah hin thazaang a lami si hna seh ti zong a kan duh men ko lai ti hi ruahnak tampi a ummi thil a si. Cucaah cun kan innchungkhar te hin ai daw lomi hna nih kan i dawt caan a si, ai rem lomi hna nih kan i rem caan a si i innchungkhar ah thla cam lomi hna nih thla kan cam caan a si i innchungkhar ah chungkhar pumhnak a tuah lomi hna nih chungkhar pumhnak kan tuah caan ni le thla a si ti kan theih a hau. Ni ni caan ah u le nau hna zumh ṭung lem lo i thinphang lo hna i rak um kha a rak si sual lai lo i ni ni caan ah hin zumtu mi hna ca cu thinphang awk a si lo nain zum lotu hna zong nih hin nan hna ngam tuk sual men hnga maw? Zumtu pungsa mit au zoh hna hin nan hna ngam tuk sual maw? Ni ni caan ah Pathian biak awk a nei lomi, zumh awk a nei lomi Pathian a thei lomi hna kan caah hin nihin ni caan ah hnangam a fawi te. Zumh awk tlak tein Pathian sinah kun in thla a cammi innchungkhar kan si. Bawipa a thangṭhatmi kan si. Bawipa sinah ai lawmmi kan si hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Nihin ni caan ah hi bantuk rai a tlungmi te hna, hi bantuk in mi a that khotu thilri vialte hna hi ṭih hlah u, phang hlah u. Keimah nih ka tluntermi an si. Keimah nih hi vialte chung kan ven hna lai, nan him lai. Nannih cu nan Pathian ka si, a zungzal in kan umpi hna lai tiah Israel mi hna a rak cawnpiak hna, a rak ti hna bantukin kannih zumtu mi hna a fale zong hi Bawipa nih a kan cawnpiak i Bawipa nih a kan umpi i Bawipa nih hi hrihlai chungin cun luatnak a kan pek hrimhrim ko lai. A rauh hlan te zongah Pathian kan thangṭhat khawh lai i a rauh hlan te zongah biakinn ah hin amah bia kan i hrawm kho ṭhan te ko lai ti zumhnak tu in thazaang la hna usih law ka hla cio ko hna usih ti zong van chim ka duh i cu lakah van langhter ka duhmi cu thawngṭha bia van pehpar ka duhmi cu innkip te zong nan inn ah kan in len hna i thlacam tete zong kan van duh ko nain kan in leng ngam hna lo. Kanmah lei kam kan i zoh lo i nanmah lei kam tu kha kan van in zohpiak hna caah khan Khrihfa upa siseh pastor siseh nan inn te zong ah khan len in thla kan in camh ngam lonak hna a ruang te zong kha si ti zong van langhter chih ka duh i sihmanhsehlaw zeipaoh hmanh siah kan innchungkhar tein Pathian kan biak caan a si ko timi zumhnak te he tu thazaang rak la ko hna usih. Hmaizarh hi zeitindah kar kan hlan lai? Bawipa khuakhannak ah kar hlang hna usih. Cucaah cun Bawipa nih caan a kan pek ning tu i kan hman khawh le kar kan hlan khawh tu hi Bawipa tu ah i lawm hna usih law kan thinlung kan ruahnak kan zeizong te Bawipa kut ah pe ko hna usih. Israel mi hna nan thinphang hlah u, nan Pathian keimah ka si. Keimah nih chun ah siseh zan ah siseh nan i hngilh kar zen thil kar zongah kan ven hna lai tiah a ti hna bantukin Bawipa kan biakmi kan Pathian nih kan veng zungzal selaw MCBC thluachuahnak in lam kan hruai selaw a dawtnak le a zungzal in kan umpi zungzal ko seh ti chim bu in kan thawngṭha bia ka van dihter i kan dihlak caah a ṭhatnak le Bawipa tu nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan i.